Hello, in zavain chibai vek ule. Hun rei tak hnuah an rawn lang ve leh zawk a. Vaphaiah kan kal dawn a, Vaphai bial KTP meet hmang turin kan kal dawn a, Chawngtuiin an thleng dawn a. Le lawkin an tih tak tak hmain hei bungrua China a kan zin a kan bungrua chi hrang hrang mi pathawmhnaw kha lo thleng leh thar leh teuh tawh a. Tunah hian stock kan nei that vang lai tak a ni a. Kekawr smart pants te kawr te ah kamis a ban bul leh hei ban tlawn tih te hei tihian hei kan stock hi a khat rem rup mai ni tikhanin eh kekawr ah te jeans te hei kamis ho tiang a ban bul ho te ho te hi china vek a nia china ban bul tha ho hei a fan thei nawh ngai lo ang chi ho vek kha hei tiang rawng hrang hrang tlem a par deuh te fial ve deuh te. Chuan hei ban ban tlawn ho ah pawh rawng hrang hrang heng ho hi hei ah fan tho vek nawh ngai lo ang chi in perh deuh et et thei ang chi ho te kha ania maw ti ho kha hei lo thleng thar leh vek tawh a heng kamis rawng hrang hrang heng te pawh ah man hrang hrang ih china ho kha rawn thleng leh vek tawh a kekawr te pawh hei a kawng fan thei thleng in a tak fan thei ho ho kha hetiang rawng hrang hrang a tam lutuk a. Eh han en mai sen pawh a ni lo a, eh summer bungrua chi hrang hrang te ka ho kha lo thlen te hetiang ho te tunlai chuan uar a tiang ul nghawng nei ho maw te eh collar t-shirt ho ang chi te a ban bul te ang chi hrang hrang kha eh rawn thleng leh teuh tawh a eh lo kal ula eh rawn dawr leh ula kan lo discount leh zel ang cheu tih kha rawn sawi tel lawk duh a ni e kan dawr number kha C 52 Millennium Centre a ni a. Zin lo hre dawn nia chuan thil pakhat eh dawr thar branch thar hi kan nei dawn a nakinah kan la rawn tir lang dawn a ni min lo chang vek dawn a ni aw chumi dawr thar lawmna te hawnna te in rawn kal ngei ngei ngai dawn eh chung te chu nakin lawkah hian tun hian kan buatsaih mek a kan rawn ti lang tep ang aw. Eh Vaphai ah bial hi a phur awm khawp mai a tun tum hi ah tin khi lampang hi hei kan naute ho hianin ah Mizo thil hlui hrang hrang awmna khaw lampang te a ni e an tia chu vang chuanin eh rawn kan rawn ti lang dawn a then te pawh kan tlawh thei a nih chuan tunah hian keifangah chaw kan ei zo chiah a keifang thlen hma deuhin lung tlaiin min dang a hei kan tlan tlang leh chiah a hei hi driver hi sep te a nia lo en kher lo la a den tlat mai aw aw e khai future kan la nei ania aw le LK a tlangval LK a le hei hi tlangval rem rem a aw ka sawi dik em rem rem a ania tichuan e khai kawi zawk zawk mai a e e e e tichuan eh Vaphai ah hi chuan Vaphai lampangah hian ah eng nge Lianchhiat Lunglen tlang tih te eng nge kha dang kha Thasiama aw Thasiama seno neihna han tih te chuanin Fiara tui Fiara tui lak tih te ngei ngei ngai hawn tur kan nei aw Fiara tui te pawh intir kan tur en dawn kan nei mi Fiara tui Fiara tui hi chi ni awm an ti mi kha aw Farkawn a awm bawk maw aw Vaphai leh Farkawn a khawi awm zawk nge Fiara tui Vaphai dik zawk an ti a an tia aw kan en anga kan englo a eh aw Farkawn lampang chuan enge an mahni Fiara tui dik zawk an ti ve tho ang chu tiraw keimahni duhthlanna a inkhat e eh chuanin eh nia tih dan tha deuh tur chu i Vaphai a ang em tih kha rilru ah khan pan hi awm tak ah chuan kan sawi dawn a ni an tlan chho anga Pathian zarah tluang takin kan thleng tur a ngai ila vawiin hi inrin ni a nia May ni sawm a ni a nizan atang khan an lo tan tawh a zan atangin Pathian thuchah kan sawi anga kan thupui tur hi thalai te mamawh Isua te a ni a kan thupui hi a tha khawp mai a tunlai Pathian ina thu min ken tir ve zing ami niin ka hria kan sawi chak sawi chak te mai la a phur awm Lal Isua chanchin sawi chu phur awm hrim hrim mai a chutiang chu naktuk zan Pathian i zan thlengin hun kan hmang dawn a ni a rawn ti lang zeuh zeuh chho zel ang. Kawng a nuam khawp mai a, zing lampangah kal han tang deuh vangin khua tha lo a ruah sur a chhuah leh chuan deuh khua tha ta a ni. Tunah hian Dilkawn khawdaiah kan awm a, hei heti lai hi thlan lung hrang hrang. Vawiah heng ho hi a hmain nang in lo hre loh teh thlan lung hi. A hre lawk lo. Mahni deuh lawk an han siam. E mahni deuh lawk an siam a, mahse hmun danga min dah khawm tih la mawn le tiraw? Ni ang aw. Aw a nih hi, hmun danga min dah khawm hei ang 53 tih vel bawr te thlan lung hlui ho an dah khawm ni hi. Thlan lung hlui ho en chin ang aw he lo siam thar an dah khawm thar a nih hmel a. Hei hi hei chu sipai a ni chiang mai he number a number RFN hrang a vakum 22 9 Battalion Burma Regiment a nih hi Rangoon 50 ni sawm thla khat sangkhat zakua 52 daih ni hian. Hmelma kutah min boral san ta, kel kang tlangval chak chhun thang tih a ni hi. He hmelma kutah sipai a boral a nih hi. En hlawm ang aw dang dang hi aw. Hei hi eng nge luah luah tlem hi a nia saskhua 55 kum 75 tu eng nge. Tule tule fa tih a ni. E tu leh fa e inzawm vek a. Tule fa tih te chu an chhiar thiam lo teng teng ve. An ziak dik lo bawk a ni ha. Hmangaih hmangaih mi tiraw nun Nungil nei, nungil nei a inzawm vek a, nungil nei leh zaidam a fa ex sergeant hrang hleia aw nga ruk kum a mi daih a hlui hlawm khawp mai heng te pawh hi 52 kum a nia. Zazami kum 80 a nia. Zazama a nih kha. E Zazama aw Zazama. Ole ole. Zazama kum 80. Dawng deuh in kal dawn nia. Hei hi saw saw a ni. Zahau Mizo dan. Hei engtin nge step te an chhiat ve teh. Dan zati. Zawhin. Krista ah a kal a ti daih hi chu. Hei chu Kristian a lo nih hi. Krista a kal. Aw Krista a kal ta. Krista a kal ta. Khawzaliana. Atangin tuthumna. Aw Khawzalian atangin tuthumna. Tih vel a ni. Hei chu Saskhua 46 kan Pathian chanchin tha bawm hriat rengna e chanchin tha bawm hriat rengna a nih hi. Heng te hi a van hlu hlawm ve a heng lung ho hi. A ka lai te kha. Hriat rengna khuang thuam a silai siam thiam. Silai siam thiam thir veng a nia silai siam thiam a nia pasal tha pasal tha mi ti lawm thei e ti lawm thei mi a ni. Saskhua 46 daih. Chuan pawl hnu na a nia hei chu tunah tapin then mai la tih vel nia just go 67 chu group 67 vel a ni ta a Ropianga thir deng 1876 ah a piang chanchin tha lo thlen hma daih a ni aw aw 1938 ah khi cross tih inziak ni Christian ni a nih dawn hi. Bawi tlung he ka ka nu te lam a leh nghal hei a hlui deuh hlek dang a lo awm em hei hi 38 maw hei hi hei hrin zam a lawnmual sial sial pali kum hei kum ni sawm. Thla riat hei eng nge leh tiraw Saskhua 40 a ang ka ti aw Saskhua 40 tih vel khawi lai vel maw a a dang ho hei hi hei eng nge le hei hi heng laiah chuan a hun lai chuan lal ropui leh lian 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 nawl lian nawl a lal kum 55 a dam kum 40 ro a rel Kum 15 niin rawh rel tan tih lai chu a khua te a ti lawm em em. Sial 74 a nia hei enge bi 30 Bawng a niang. E bawng 30 a talh. Umm heng laiah chuan lal ropui leh fing. Finga ruat a ni aw. 1938 ah Governor in tangka pui a pe. 1938 ah kan then ta tih a ni hi. Hei a lian khawp mai bik a na tiraw? A hlu khawp mai a tiang lung hrang hrang helai hmunah hei lung hrang hrang upa tawh tak tak an lo dah Mizo thil hlu tak a ni. Helai tlang helai tlang dung hrim hrim hi. Mizo tena kan thil hlu hrang hrang kan historical thil maw kan hnam thil pawimawh tak tak a awm hlawm a chungte chu kan rawn ti lang zel ang kan zin kawngah hian kal zel ang aw. Tunah hian Dilkawn khua kan lut mek a he lampang Vaphai tlang dung phei kan tlan tawh hi Kelkang khaw dawt chiah te Kelkang te khan lo ti lang lo a hei Dilkawn khua a ni a an khua hi nawm reuh hi tiraw hei a rem lutuk aw khawthleng a nuam reuh tawh helai field a awm a eee ti a mahnia ka inkhel thin lai te kha naupang laiin aw nuam hle mai hi lai hi biakin a ding lut bawk a tianga hei khua lai taka chung langsar deuh vah a tlang pawng lai biakin a awm inhmeh bik tiraw Dilkawn khua a ni tunah hian Khuanglengah kan lut chiah a Khuangleng keimah tak phei chu ka vawi khat kalna ania Khuangleng hi in vawi khat kalna a ni ve vek lo em aw tlan pel tawh maw vawi khat chu chu tlan pel pawn ka la tlan pel lo a aw Khuangleng a ni a khulai vel hi a kawn lai vel ni awm tak a ni aw helai vel hi. Kawng chungah sawi khut a kawp biakin a awm leh kulh Khuangleng khua a nuam hle mai Khuangleng atanga lo hmu ve zawng zawng kha chuan in lo sawi dawn hei Presbyterian Kohhran Khuangleng eee kan la inkhawm miah lo a ni sangha zakua pakua a lo ding tawh a ni centenary an lawm daih tawh tah hian peng thuam kan thleng a. Va phai lam kawng ka thiam pa khawi lam nge kha. E he lam pang zel maw aw kan lawm e aw va phai kawng peng kan han bo lek lek a e tah ding lam pang in va phai kawng an pan leh thil hran kawn an ding a ria sai kha tlan phei zel dawn ni e tunah hian leithu khua kan lut ve leh thung a khi lai khi biakin a nia. I biakin ah hian thu chu thu ka sawi ve tawh zat a ni. Lei thumah hian kal tawh a. E tilai a chhakah hian biakin chhakah hian school a awm a tah chuanin ruai te kan ṭheh maw. Lei thuma kan kal ṭum chuan hall a nia hei lei thum kan awm a. Tlan in thlak a ni. Lei thum lai lai hian pen chho na step awm maw lai chho chu thla hian field thla hian field a awm a hei hei aw a nuam reuh tawp helai in hi maw hemi hi kan thlen in nia kha champhai mahnia crusade kan neih na upa upa ding te te kha hei hi an inpui. Tunah hian khaw dang kan lut leh ta a Dungtlang a ni a Dungtlang hi Lianchhiari lunglen tlang awmna khua kha a ni a kan tlan thui tawh khawp mai Dungtlang khua keimahni lang lo lamin a khua ti lang zawng hian a rawn ti zel ang e hei hi Dungtlang khua. I la hian biakin a lo awm a. I Lianchhiari kan tlawh dawn. Lianchhiari te khua a nih chu deuh ber mai ni tawh. Hei thingkhawn thingkhawn te a tam mai hei. Thingkhawn Dungtlang Dungtlang tleirawl ah Dungtlang tleirawl hei lai Dungtlang nu Dungtlang nu lai lai Dungtlang nu te hei lai pawh hi biakin. He lei dung tlang naupang he ti lai hi zuan thla lei dung tlang khua e Lianchhiar lunglen tlang kan pan chho a lei zo khua a ni a khilai hian Lianchhiar lunglen tlang chu a awm ni aw aw a ni ka hria aw aw ni aw. Aw hei Dungtlang ah kan thleng tawh a, Lianchhiar Lunglen tlang ah kan kal dawn a, hetlai hian min ka hria vawi khat chu ka kal tawh a, hei Zokhua a ni a, chuan hei heti lai hianin eh ah hei kan Lianchhiar Lunglen tlang te kan kal dawn sia, kan inthlak vel a then. Hmuh tur awm tak maw? Aw hmuh tur an awm dawn a maw ni, hei hetlai hi lung lian hlui deuh deuh maw lung hlui deuh deuh te a awm a. Chu an tawng lauh lauh mai. Chumi hriat vang chu aniang inthlak aw inthlak kha maw a pawimawh. Inthlak kha aw a pawimawh. Tlangval an la ni ve tlat mai a. Hei hi Zawlbuk. Nia. Zawlbuk a ni a. Stick chu lo tlung la. Dungtlang sang sarih khua an tih maw. Stable. Hei hi Bawhbel. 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 Te pawh an tia. Hei Zawlbuk. Tunlai chuan tiang lai eng nge tiang Zawlbuk ah hian tlangval rual an riak khawm thin a. Tichuan tlangval rual te khan an inchei thin a ni maw? Thing te an fawm a. Thing fawm rual te an tia ti khanin ah vanlai chuan kan inchei nasa thin em em mai ni. Chuan kan chho dawn. Kan i lian chhiar i. Anga lamah hian kan chho dawn a ni. Tilaiah hian enge inziak kan en ang. Dungtlang sang sarih lal fanu hmeltha Lianchhiari puan tahna a nih hi. Hei Lianchhiari puan tahna. A pa hming Vanhnuaithanga. Hnam hming thang luah. Helai vela a chen hun lai sangkhat zasarih sawmnga atanga sangkhat zasarih sawmkaw hun lai vel a ni daih tawh a. Helai hmuna i en tur awm te a them tla a them tui hnawihna khuar a ke ar tui nghahna khuar leh chhiari puan tahna vel bawr chu ni awm tak a ni. I hnuk awm la ve ka nute a ti chu. Enge hi? Dingtang chhiari puan tahna vel an chhinchhiahna lai tho kha maw kan nu nia ti lai hi Lianchhiari lunglen kawng lunglen kawng a ni vek tawh helai chu a kawng a ni miau sia Lianchhiari lunglen kawng a lungleng lutuk kha chuan chuti lai kawng chhoah hian a tlanga kal chhoh dawn khan Helai kawng hi kal ngei dawn a, Lianchhiar lunglen kawng chuanin saw ti lai lung saw saw ti lai saw han zoom lawk teh hmu em Lianchhiar lunglen tlang note saw saw a note saw saw a naupan laia a lunglenna tlang tho nia. Chuanin an chho dawn zel a ni Hmeichhia lung leh an kawng ke in kan chho char char a heti lai hian kawngpui helai kawngpui a lo awm a ni. Kawngpui nuam tawk a lo awm a. Hu ti lai khan motor kan park a. Kei kan chho ta char char a tlangah khan kan han chhuak chho chiah chu kawngpui kha a lo awm a ni. Kan adventure chho tawh sin mawle. A pui rem rem. Ti hianin lut dawn a. Lehchhiar hi kha helai vela kal phel lai vel bawr a le. Helai vela kal phel lai phei lai vela rilru tur awm ang enge ngaihdan. Helai vela thlen phei tawh kha chuanin ṭah vak te pawh kha duh tawhin ka ring. A duh tawhin a duh tawh a duh tawh. A lung a leng dawn lutuk a. He ta kal hian. Mom stay not girl. Helai hmun hi lo en lawk teh. Lianchhiari lunglen tlang. He hmun hi Art and Culture Department in chutiang kha tiang sang ni phuan hmang a. Chhiat leh tih hmel em tih hmel em chu Cheng sang a chawi tur thla thum lung in tan ti chhe lo phawt ang. Kan department. An department ni ve tlat. Zai pawl ang in a awm. Lianchhiar i lung leh tlang ah aw he lo tang lo la la. Nal ngang mai. Indona chu Lalpa indona a ni a. Hnehna chu Lalpa ta a ni. Pathian ropui nan helai hmuna aw helai hmuna lo kal ten ah Pathian ropui zia helai ah thil mawi tak tak atang hian an lo hmuh theihna tur atan te kan tawngtai a tin kan rawngbawlna tur atan kan tawngtai bawk a tikhan kan rawngbawlna lampang tur vaphai lam panin an kal dawn a ni tawna. Helai hi Septe a ania Septe bye bye rawh le chuan a dawn mi khu LK a LK a hei tlangval rem rem a nia ni chin a lo inthlak kha a ni ni tlangval ala ni ve tlat mai a Hmuh tur an awm tak Aw. tia a hmeichhe thawm a hriat a inthlak a ni. La tlangval tlang rual bawk a an ti ti te pawh ila tlangval hle la tha lai hle a nia. Mizo aw aw heti lai hian e Spiderman a che tla thin maw helai hi e ani hi hei heti lai hi e maimawm ril te heti lai hi e hei e e hei Spiderman a a sul hnu hnut chi ani maw a ti lai hian kawngpui kawngpui in lo pawh chho reng mai sia Kawchhungah chuan keiin a kal thung. Spiderman maw Aw helai velah chuan uaina rem chuan ti hian a kal ta. Kawchhungah chuan keiin a kal ve. Aw tikhan heta thei kan chhuk thla leh dawn a ni. An venture thla leh dawn mai mai mi kawng thlang ah. Tihian helai hi Lianchhiari lunglen kawng kha a nia. Tlai a lunglen changin lai lan chho tur vel kha a khawngaih thlak dawn a nia. Aw a khua har lutuk a bialpa hmun dangah an awm ta daih si khaw har lutuk han kal chho vel tur kha a ni dawn ta a. He lunglen thlak hle mai Mizo Mizo thil hlu tak tak helai hmunah hian awm chho a ni tikhan Lianchhiar lunglen tlang atang chuan kan haw thla tawh dawn a khutah khuan motor kan dah a motor a thleng chho thei reng kha ke in tlang kan han kal chho a ni kan driver hian ka kal tawh lo heti lai hi a ni e a ti a min hruai dan ang hi kan kal a kan driver hi sep te a nia ani min hruai dan ang khan kan kal chho a tichuan. Hetah Vaphai lampangah kan kal phei dawn a ni. Kan zinna zel theih chen chen tha siam a sen lo neihna te pawh aw kan rawn ti lang zel thei tur a ngai ang aw. Bye bye leh phawt ule. Tah hian fiara tui tak chu ka han zu thal a ehe a vawt raih mai hei fridge tui vawt ang deuh hian a awm. Te hi Fiara tui kha hei i hmu ta a, Farkawn fiara tui kha i hmu tawh bawk te i hmu ta a, tikhan han kal hnaih la, a tui te kha duh leh han thal la, chuan i ngaihdan kha han sawi teh le, an ni ho hi chu engah mah ngai suang che aw. Tha siam a sen a neihna chu a bul thut kan thleng ta a, khilaiah hian kan phei zai zai a, hlauhawm deuh mai a tlang hi.